Naute lem mak danglam ziaktu an DK Zarzoliana. Ka thil rawn sawi tur hi nipui sikul chawlh hmanga ka pute khua ka zin tuma ka thil hriat mak veng reng tak chanchin a ni. Ka pute kawmthlangah chuan chhungkaw hung pangngai ve tak an cheng a, an pu ber phei chu Burma sipaiah tangin Japan ral lian pawh kha a hmachhawn ve hman hial a. Imphal lamah ral bei tura an kal laiin an chuanna motor che sualah a tel ve hlauh mai a. A malpui tliak avangin Medical Board in a pension ta a, a titi ngaihthlak a nuam thin khawp mai. Kawmthlangte nupa chuan fa pathum an nei a, an fanu upa ber chu kum nga vel hi a ni a, a nau hmeichhia erawh kum hnih vel niin an fatlum ber mipa erawh chu hnute hne lai hi a ni a, an chhang che pangngai ve khawp mai. Tlai khat chu veng hlui lama an u te rawn leng phei chuan an nau lawm atan naute lem puak theih hial khawpa lian hi an rawn pe a. Chu naute lem chu sam kir bim bem, mitmeng pawl rem mai te hi a ni reuh a. Mahse, chu naute lem an rawn pek chu mak deuh maiin an fate chuan an hlau tlat mai a. An fanu naupang zawk phei chu a hmuh rualin a ṭe thawt nghe nghe a. A bulah pawh a kal duh miah lo va. A bul hnaia an ken ringawt pawhin a rak tuar tuar mai a, a nau zawk pawh puak tir an han tum ringawt a, ṭe ṭhawt pahin chhuatah a beng per nawlh zel mai a ni. Mahse, chuti anga mi induhsak taka an rawn pek ve na fam chu naupangin lawm lo viau mah se, dawhkan kilah an hung mawi vel ta mai mai a. Zanhnih an kawl atangin an fate an muhil thei ta lo va. An han chhin ve sak chang pawhin hlauh nei tih hriat fahran hian an rawn harh leh hlawl hlawl mai thin a, a ngaihna lah an hre mai bik si lo. A hnuah naute lem rawn petu an u te rawn len leh tum chuan thil awm dan an lo hrilh a. An u chuan chu naute lem chu paih bo daih turin a ti a. Chutia paih tuma an ken lai te chuan an fate chu an tap tuar tuar mai a ni. An u rawn leng chuan heti hian a sawi ta a, Kha naute lem kha a mawi reuh si a, han paih daih ai chuan tiin ka rawn pe cheu a nia, engmah in sawi ta bik si lo va, tin, rilru dang pu a rawn keng kan ni lo va, Sangsangi te hian an lo lawm hlauh takin kan ti a, a ti a. Kan pa hnathawk rawn hawngin Gurkhali tui pipe siam ho riah buk hlui atangin a duhawm reuh em mai, nu Mami lawmah kan hawn teh ang tiin a rawn hawn a. Mahse, nu Mami hian a hlau deuh tlat mai a, zanah phei chuan a bula dah pawh a duh lo va, kan puak tir dawn phei chuan a chum thla tawp zel a ni. Kan paih bo sak dawn lahin a ui ve deuh tlat thin si a. Chuvang chuan bang kil dawhkanah kan hung vel ta mai mai a. Mak deuh mai chu naute kan kawl chhung khan kan inah thawm danglam tak tak kan hre thin a. Mihring per ri thlup thlup thawm te, naute kan hunna lamah inbere ser ser thawm te kan hre thin a. Kan zanleng hawng te hian inchhungah thil phe vuai kan hmu thin a. Chu mai a ni lo. Kan thenawm ten kan inah naupang rak thawm an hriat thin thu min hrilh bawk. Thawm kan hriat hian nu Mami pa hi a tho vat zel a, mahse a han zawn ve ngel pawhin engmah a hmu ngai thin si lo va, sazu kan puh leh tawp thin a ni. Sazu thawm erawh a ni lo deuh tih kan hre chiang nasa mai si a. Hetia naute kan kawl tak loh chinah chuan chutiang thawm chu a reh ta hmak niin kan hria a ti ta a. An u chuan heti hian a sawi bawk a, Vawikhat chu phai tanga kan pa rawn thlen zanah nu Mami hi a dam lo vak mai a, zanlaiah te a kaih a, thih ngam tak meuhin a na a. Mahse, a tuk zing tuk thuan ei hun velah nu Mami chu a rawn tho hlawl mai a, tuisik a in khalh khalh a, a dam tha leh ta vang mai a ni. Mak kan ti ngei mai. Kha thil thleng ka han ngaihtuah neuh neuh hian nu Mami khawsik tlai kha kan thenawm naupang te rawn len tlai chiah a ni a. Thenawm naupang leh nu Mami khan. Kan naute lem kha inchuhin Nu Mami khan naute lem bawp a pawt palh a. Khami zan chiah kha Nu Mami dam loh vak zan kha a ni a. Tin, a rawn dam leh vah tuk kha kan pa in naute lem bawp lehlam khum hnuaia a chhar a vuah leh tuk chiah mai kha a ni leh pek a. Ka ngaihtuah neuh neuh hian kan naute lem khan mi rap deuh tlat mai a, kan han en thin a, min melh kar ni mai hian ka hre bawk nen. Nutling phan chang meuh tawh pawh naute lem hlavin ka hmul thi a tho ar ar thei zu nia a ti ta a. Naute lem an paih bo tak hnu chuan an inchhungah chutiang thil danglam chu hriat tur a awm ta miah lo a ni. Hnampui kan tih ho hian hetiang lam hawi hi film leh movies ah an siam nual a, child play te pawh a lar vet vet viau mai. Ka han sawi duh tak zawk chu hetiang naupang te inkhual te lemna hmanrua chauh ni lo, kan inchhungkhur a kan bungrua leh kan thil kawl tam tak hi hnam dang sakhaw dang bia te siam a awm nual a. Rebecca Brown thuziakah khan naute inawm tleina toys te hi a siamtu ten an sakhaw tih danin an chham phual a, thlarau sual an dah a tih kha ka hre chhuak a. Thil ho mai maia kan ngaih atang te hian Setana hian ringtute a bei nasa hle tih hre nawn leh ang u. Chhawnkima bo dan mak chu. He chanchin hi kei ai hre chiang zawk in awm nualin ka ring. Kum 24 khan amah Pu Chhawnkima chhungkhat laina te zinga miin testimony a sawi atanga ka hriat chhawn ve mai a nih vangin ka hriat dan a dik tawk lo thei viau bawk. Mahse, unau thawnthu hriat pawh a dang thin an tih ngai kha maw? Ka hriat danin ka han sawi ve ang e. Chhawnkima chu Champhai khawper hmun hmeltha khua piang a ni a. Rawl thar a nih hun lai vel hian a pute khua North East Khawdungseiah an pem a. North East Khawdungsei hi Mizo zinga palian leh chak hmingthang Tumpanga te khua kha a ni awm e. Khawdungseiah chuan nupui fanau neiin an khawsa ta a ni. Chhawnkima chu lo nei mi leh ramvah nuam ti tak mai a ni a. Tum khat chu favang lo kan pah a ramvak chu a bo daih mai a. Min thlahrung leh mi hmaizahna ngah tak chhungkua an ni a. Tumah hrilh hre lem lovin chhungkhat laina te tlawm ngaihna avangin tlang thang lutuk lovin a bo atanga ni thumna an lo lu a thingkung hnuaiah an zawng hmu ta a ni. A bo dan hi a mak ang reng a, an zun lai hian amah an hmuhna thingkung hnuaiah ngei pawh a zawngtute an chawl a, mahse chutih lai chuan thingkung hnuaiah tumah hmuh tur an awm lova. A bo atanga ni thumna chiah he thingkung hnuaia a lo awm tlat hi thil mak ve tak chu a ni phawt mai. A bo dan chanchin an han zawh chuan heti hian a sawi thin a. Ka ram kal hma tlaiah khan ka nupui nen kawmchar te inah lengin an fapa dam kawr kan nan chaw ak rual vel tur ar pahnih kengin kan leng a, kan fa ten in an lo nghak thung a. Tichuan khaw thim thet thet rual velin in lam panin ka haw a, in kan thleng chu naupang ho an lo tap deuh par hlawm a, a chhan ka han zawt a, Mama chuan nichin mai khan Hmeichhe pahnih an lo kal a, Khawnge i pa? an ti a, an ding reng a. Pakhat zawk chuan kan tukverh zawn atangin min en reng a, tichuan an chhuak leh ta mai a. Sekawt rawlh an thlen chuan an lo hawi leh a, an hmel chu a sen vek a, lei pawh an dai ve miah lo, kan hlau lutuk a ti a. Thil an hmu sual ve mai mai a ni ange ka ti a, mahse ka ngaih erawh a ngam zan lo a ni. A tukah favang lo kan turin ka chhuak a, lo sul hawn hma deuhin kan vau luiah naupang lawm atan chak ai ka man nghal e ka ti a, a lo tam viau mai. Tuibur hmuam dah chhung lekin tam fe chu ka man der mai a. Hawn mai tumin ka insiam a, chutih lai chuan ka chhak deuh atang hian kuk raih raih thawm ka hria a, kan inhlat lo hle a ni. Favang lo kan an awm ve a nih ngei dawn hi tiin pahmei taptia zet tura lian lungpui chungah meizuk siam pahin ka chak ai man chu Thangṭung hna funin ka ṭawn nghauh nghauh mai a. Chutih lai tak chuan ka chhaka lui kawi ka han hmuh phak loh deuh na hmun aṭang hian thawm lian tak mai hian tui a rawn dai thla bur bur mai a. Savawm nia hriatna ka nei ta tlat mai a. Ka in ak sawk sawk a, ka chhaka thing za lian tak lui lam hawia awn thla du hnuai aṭang chuan lui chu ka zuk bih thla a. Ka thil hmuh chu savawm aw zawng a lo ni lo va, mihring pian hmang ang tak tung chhova kal chi a lo ni a, a dum phan chual mai a, lungpui chunga ka thut lai khan min lo bih thla reng tawh ni ngei tur a ni. Lung banghlai tha tak phen atang hian ri mak tak takin a kut chang a ri nauh nauh a, Ka awmna lungpuiah khan ka lo la awm nge awm lo tih hmu chak ni awm fahran hian lung bang atang chuan a khat tawkin a dak chhuak zauh zauh mai a. Inhlat lo te atanga chhuk thlir ka nih vangin ka hmu chiang ngang mai. A ding lam leh vei lamah nau a pawm pur mai a, sawhthing tuai loh ang maiin an bawr tuaih mai a ni. Khatiang lui dung leh ram palai leng Lungkhawk rawk karah khan tunu mah hian fa chumchiap pahnih ngawt pawm chunga lo awm ve ngawt thu kha khawiah va awm suh. Ka awmna hmun kha a dam deuh avangin min hmu lo mai niin a lang. Mihring pangai tak a ni lo tih ka hriat avangin thawm han neih vakna chi a ni ta si lo va. Thingkung hnuaiah chuan thosi seh fahran pawh inzap buai duh lovin ka thu ngawi reng ringawt mai a ni. Lusul haw hunah chu thil mak tak chu intizalen fahran hian lungpui chungah a per kai lawk a, a lam ta hluau hluau mai a ni. A khup a tuah tha tlen tlawn ngei mai. Tawk fang hnuah lui mawng lam panin a chhuk thla ta a ni. Tichuan, thla mual kawng atanga hawn mai thain ka hria a. Ngaihṭha lo zetin thlam lam chu ka pan chho a. Thlam han pawh hma deuh si. Feh kawng kianga thil kung lian zet tinna hmun ka thlen chuan mak tak maiin ka chau ta ngut ngut mai a. Tlai sava riak thawm pawhin ka mit an kap meng zo lo a ni ber mai. Chutih rualin ka rilru erawh a fim hle thung lawih si a, ka mang ang ru khawp mai. Thil eng emaw rawn thleng mai tur awm ni hian ka hre tlat mai a. Ka insang phek a, khaw nge maw, engati nge maw tawhsual ka tawk dawn nia ka inrin tlat ni. Feh kawng hlun a ni bawk a, eng em ka ti lawng chu maw, he thing hnuaiah hian ka han innghat rih mai teh ang tiin thimhmul chhawlh tawhah thingkung chu ka bel ta tawp mai a. Ka thu fel hman chauh tihah ka thlang lama sul pik chu ka thlang lama sul pik chu a rawn ri chho ta sun sun mai a, thawh mai ka han tum a, ka ippui ah lai chu ka thawhpui zo ta hauh lo mai a, vawiin ka ram kal chu ka awm dan a va han mak ngai ve mawle tiin ka ippui chu ka han keu ang deuh a. Chak ai lian tha zet zet ka man ho kha an lo bo fai vek mai a, ka fuhna thang tung hnah leh ka dum bur tlawng hi a lo awm a. Chutih lai tak chuan ka tukhum zawnah hian min rawn chhemtu awm ang mai hian a rawn lum deuh pap pap mai a. Ka han leh hawi nak chuan rulpui lian lutuk mai hian min lo awmpui reng mai hi a lo ni a. A dul inchhawng ding chin ringawt pawh ka fapa sawi thuam ai chuan a hniam bik hauhin ka ring lo. Ka khur chhia a ni ber mai. Rul ka hmuh tawh a zawngah a la lian ber mai awm e. A thaw ri su su a. a ang pum mai a, a ka chu zawi muangin a chip tial tial a, a lu a ti sawng te zel a, a tawpah chuan nula hmai hlai lam deuh hleitling zetah a rawn chang ta zuah mai a, a ngaihna ka hre lo tak zet zet a ni. Khatih laia ka awm dan kha ka han ngaihtuah let hian ka pu Manthanga ui aiin a seh tum a, a nat at vak laia awm dan kha ka intehkhin ber mai. Mu leh mal ka nei hauh lo niin ka hria a, khawsik pui thluak lut an tih anga na lah chu ka ni hauh si lo. Kan naupan lai deuh Aiduria ram kan neih kum a, Pu Hauzika ram huai hmuh dan chanchin an sawi nen lam ka hre chhuak uar uar mai a, a mak ngei mai. Tichuan, chu nula chuan, Taia, kan chenna min zui a ngai ang. Ro kan rel dawn a, chu kan rorel thu hla hre ve tur che in kan lal chuan a duh tlat che a ni. I duh lo a nih ngat chuan I mit hian i dam chungin khaw eng a hmu leh tawh hauh lovang tiin min hrilh a. Ka nupui fanaute ka rilru ah an lo lang nghal a, ka hlauthawng ngei mai. Ka tang nasa viau tak nain ka hneh ngang si lova, kan lo mawng lama lui dung chu min zawh thlak pui ta a ni. Lui kama lunglian tak awmna zawn kan thlen chuan lei kaw zau tak hi a lo awm a. A kaw hnuai lam chu khawi hnun ang maia chirh ban tak hian a lo inchulh khat tlat mai a, a chhung lam erawh chu chhun ni sat vanglai ang maiin a lo eng pup bawk a, mi an lo tam khawp a, kan khaw mihring aiin an tam fe a ni. Mahse, ka mi hriat ngai tu mah hmuh tur an awm hauh lo thung. Chu nula chuan min hruai zel a. In lian tak zawng luruh an khaina hmunah chuan min luhpui ta a, mihring an tam ngei mai. An phun ri mur mur a, an thusawi awmzia ka man map lo va. A kha tawkin sahem hmin lian leng lawng tak naupang chawtlang ken tia zet tur awma lian hi an sem chhen mai a, kei pawhin tlem chu ka hmawm ve nghe nghe a ni. Biakina inkhawm hi kan ang ber a, a hma ber dawhsanah an hotu ni ngei tur mipa lian zet hi a awm a, chu chuan heti hian thu a rawn sawi tan ta a. Hei le zahnina kan inkohkhawmna chhan chu eng dang ni lovin kan chenna ramngaw hi mihring hmel eng ho ten an vat eng nasa hle a, chuvangin kan awmna tur hmun ram kan sawn a ngai dawn ta a ni. Han bei let turin an hmel a en em avangin kan tha a thum a ni zel si a. Chuta chhapah an tawngtai nasa in tihbuai an har fu si a, kan awm zel thei ngang lo a ni, a han ti a. A tar hmasa lama thu mi pakhat chu a rawn ding a. Lalber, heng ho zinga kan awm lovin khawi lamah nge kan awm chuan ang ni? Tharum hmangin kan bei let thei mai lawm ni? a rawn ti a. An Lalber chuan, Tharum hmangin kan bei let thei a kawng lo mai. Kan lam atang turin thlemna hun kan la nei a, chu hun chu kan hmang thiam hle tur a ni. Chuti ang ni lova a rik rap zawnga kan inlan fo a nih chuan an lehkhabu kengin min hnawt chhuak bo diak ang a, khawchhak lama kan bel chhung sa thlem thluk leh chuan tur awm lo ho hnenah kan kir dial a ngai ang, a ti a. An ngawi thuap mai a, tlar hnung lama nu pakhat chuan a dawhkilh a thlauh hlauh mai a, a ri ring hle mai. An lal ber chuan, Tun atang chuan ngawrh leh zuala in beih a ngai ang. Khaw chhungah te lutin an inkhawm hunah an rilru la peng turin an fate tih tlei loh dan kawng dap ula, puitling ho awmna lamah mut chhuahna hlo te theihin awih mut in tum tur a ni. An zai honaah te, an inkhawmnaah te, an tawngtaina hmunah te leh an lehkhabu thianghlim an chhiar hunah te tihbuai dan tur in ngaihtuah kar tur a ni. An lehkhabu thianghlima thu thenkhat in hmang tangkai anga mi hmui themthiam deuh hnenah pein chumi lehkha thu hmang chuan kohhran thenkhat in ti keh anga mahni kohhran chauh fak thiam tur leh huang danga beram ruk chhuah dan kawng in kawh hmuh zat zat tur a ni. Hun kan nei tlem tawh si a, theih tawp kan chhuah a ngai a ni tiin uar takin a han sawi a, an phur lutuk chu an haw haw ta dur dur mai a ni. Tichuan, ka kianga nula chu hma lamah an ko phei a, lehkha ip an pe a, chu lehkha ipah chuan Kanghlai ram tih a inziak a, chu thil chanchin chu dil chhut takin ka zawt a. Ani chuan, Tuna kan awmnaah hian hmai eng ho an tam tawh lutuk a, kan awm ngam tawh lo va, chuvangin phai lamah leh khawchhak lamah te kan pem darh tawh dawn a ni. Kei chu khawchhakah Kanghlai ramah ka han awm dawn a nih hi, a ti ta reuh a. Mak ka ti kher mai. Tichuan an rorel chu an ti tawp ta a, kan chhuak ta hum hum mai a ni. Kan chhuah lamah chuan nula khan min kalpui tawh lo va, ai mitthlawn an sawi ang maiin ka khaw hmuh a thim thuap mai a, keimahin kawng ka indap chawp a, hmun pakhatah hian ka chhuak hlawl mai a ni. Ka awmna hmun chu khawilai hmun nge a nih pawh ka hrethiam tawh hauh lo mai a, mahse feh kawng kianga thil kung hnuaiah ka lo mu reng kha a ni a, a ngaihna ka hre lo kher mai tiin a sawi a ni. He chanchin hi ka hriat dan ni a, a kim chang lo deuh viau mai thei a ni. Thil mak ve tak chu a ni ngei mai. Hetiang chanchin hi sawi tur a awm nual a, ni dangah kan chhiar leh dawn nia. Duailoa leh Leiruang tuam Mizo pi leh pute thil hlauh zingah chuan Leiruang tuam hi a tel ve tlat mai. Leiruang tuam an tih chu mihring ruang am chen hial a sei, mihring phumna ni awm taka lei intiang pawng deuh hlo mai leh a chunga hnim to ngai lo, hnahthel ro tak ngial pawhin a an bawh zen zen loh niin an sawi thin a. Zawng thil ro te, leiruang tuam awmna hmuna lo neih te chu an duh ngai hauh lo a, an lo neih tur chu a chan ve, a zat ve lai pawh lo vat tawh mah sela an chhuahsan leh hmak mai thin a ni. Chuti ang awmna hmuna lo ram neih chu a neitute inchhung atangin ruang a chhuak duh e an ti a ni. Science leh leilung lam zirmi thenkhatte chuan van atanga arsi keh them leia a lo tlak hian chu a tlakna hmun chu kum tam tak a lo ral meuh chuan lei ruang tuamah a lo chang ta thin a ni an ti ve bawk a, tak tak ni maw? Hmana ka zinna khaw pakhatah ka thlen in pa ber chu a hmel han en mai pawhin a cher chhe ve hle a, chuti chung chuan zupui a la fawp ngar ngar phei a. Mipa ngai erawh a pha zan tawh lo a ni. A nupui erawh chu thau tha leh luah deuh mai hi a ni thung a. Zah theih loh chhuahin an pa chanchin tlem ka zawt a. Ani chuan a pasal chu an noa lei ruang tuam an lei avanga aa ta niin a sawi mauh mai. Lei ruang tuam an tih hi laih chi pawh a ni reng em ni? An laih chhan ber nia an sawi fo thin chu a chhungah thil hlu eng emaw ni tak awm nia an ngaih vang a ni deuh chawk. Tun hma kum sangkhat zakua sawmsarih pakua vel khan Manipur hma ramah khian Maulian khua a awm a, chu khuaah chuan Duailova te chhung an awm thin a. Buh tuh tul vang lai tak a ni a, Duailoa pawh chu buh tuhin a riak lut ve a. Thlam la sak zawh loah hian chhawl inzarin chhawl inzarin a riak lut a, a lo mawng lamah chuan buh tuh a riak an awm ve tho va. Tlai khat chu a chau deuh bawk nen zanriah a ei kham chu changel hnah phahin a mu nghal ta mai a. A hah bawk a, a muhil dawn mai a. Chutih lai chuan lo lu lam atang chuan Duai lo, duai lo tia rawn au hian a hria a. A han inbeng kang a, a han ngaithla chiang deuh a. Mahse, chu aw, amah rawn autu nia a hriat chu a reh leh daih mai a. Rei deuh ngial hnuah chuan Duai lo tiin a rawn au leh a. Ani chuan, Ei a, tiin a han chhawn ta a. Mahse, eng thawm mah a hriat zui leh tak lo avangin a mu leh mai a. A hnu deuhah chuan lo lu atangin mi tu emaw rawn chhuk thawm a hria a. Lo mawng lama riak tu emaw sachang haw lam a nih dawn chu tiin ngaihṭha takin a mu leh mai a. Mahse, a rawn thleng ta hauh lo mai a. A awm a nuam ta chiah lo a, a teh chhen chuan a va mak ve mawle, min rawn tlawh kawi dawn emaw tia a ti a. A nghak leh deuh vang vang a, tumah an rawn lan tak loh ah chuan a mu zui leh ta mai a. Zanlai thlen hma deuh a lo nih chuan an lo mawng lama riak te chu an rawn tlan chho ta hlawk hlawk mai a. Thlam an rawn thlen dawnah chuan Duailoa pawh chu a harh hlawl mai a. Engti zia nge ni ta? a lo ti hlawm a. A, i buk hi alh hluah hluahin kan rawn hmu a, kan rawn tlan chho a ni, an ti hlawm a. Thlam leh a chheh vel an han thlek kual ngial pawhin engmah chutiang thil kang awm pawh chu hmuh tur a awm si lo va, mak an ti hle mai. An ngaihṭha lo chuan. Duai lo, kan thlamah rawn riak thla ve mai la, heta khawhar taka riah ai chuan tiin an sawm a. Engmah hriat ve lem lo vang leh kawng a thui mai mai tiin a hnial a. Anni pawh chuan thil kan hmu sual mai mai ania nge tiin an chhuk thlak san ve leh mai bawk a. Duai loa chu a hma a thil hriat nen ngaihṭha vak lo chung chuan a mu ve leh a. Chumi zan chuan thla lah chu a eng em em mai a. Zanlai velah chuan a buk kawtah thawm lian tak a rawn ri ta buan buan mai a. Duai loa mutui lai chu a harh a, a hru chhuak ta hlawl mai a. A buk kawtah chuan palian pui mai, chhuang nei deuh ngauh mai hi a lo awm a. A hmel lah chu a chhe em em mai a, a chik nghur nghur a, a rawn kun zuk a. Duai lovan buh chi tur buara lukham atan a hman chu a rawn phih chhuak lawp mai a. A hnuah amah pawh chu a zak ve ve ah lain a khai kang lawp a, a ke bulah chuan a nghat leh mai a. Zingkhua a lo var a, Duailova chhungte langa rawn feh te chuan Duailova chu an hmu zo ta hauh lo mai. Hnabun hma hauh chuan an buai ta chuk chuk mai a ni. An ri te mai bakah khaw chhung lam mite punin khawtlangin an zawng ta a, an zun nasat vei nen an hmu ta mai lo va. Khualah chuan a thim hnan dawn ta ruai mai si a. Tlai thim lek lek tawhah chuan vau vah bakah mihring thawm ni awm tak an hria a, an va fiah ta a. Chu vauah chuan kangtrek kung mar tha em em mai leh sang tak mai mal din lawr ngau hi a awm a. Chu kangtrek thing sang tak a kakpuiah chuan Duailoa chu a lo inzep tang reng mai a ni. Chu thing chu thing thiam tak tan pawh rahbi te tuk zet loh chuan han lawn mai mai theihna chi pawh a ni lo va. Chutia thing kak sang lutuk maia Duailoa lo awm ta ringawt mai chu thil mak tak nih a tling a ni. Tlangvalte chuan hruizena inhling tangin rahbi te an han tuk a, Duailoa chu harsa takin an la thla thei ta a, a lo chau hman viau a ni. Chutia thingkung sang lutuk maia a lo awm ngawt dan an han zawh chuan zan lama thil tawn chu a han hrilh ta a, Min khai kang lawp a, a ke bulah min nghat leh mai a ni, a la ti tho a. A tuk tuk leh lamah chuan an kohhran upa te leh khawtlang mipui te thawk chhuakin tawngtaina te an nei a, a buh te chu an tuh zawh sak ta a ni. Duai lova thlam sakna hmun chu an han bel chiang a le, leiruang tuamah tak a lo sa a ni an ti. Buh tuh laia buh chi ip kham chunga ramriah hi upa te chuan an duh lo hle thin niin an sawi a. Engvanga duh lo nge an nih erawh ka hre lo.